Tun tum Thlahrang leh Ramhuai story hunah chuan Pi Sangluri Thlahrang chanchin leh tlangval hranga inawhhlum thuthang ngaihnawm kan ngaithla dawn a. Khawngaihin like, share leh subscribe kha ngaithlatu leh thlirtu zawng zawng ten min lo hmehsak leh theuh dawn nia. Pi Sangluri Thlahrang kum 2018 fur lai kha a ni a, zan khat chu le. Kan kawmthlang lamah hian nuchang thankin zet tur hi lungchhe em em a tap hlawp hlawp thawm chuan min ti harh chiang kher mai. Thenawmte nupa inhau leh kut inthlak thawm ni turah ka ngai a, inbeng kangin beng kan chhi chiang deuh a, kan thenawmte nupa inhau thawm a zawng chu a lo ni hauh lo mai le. Sana kan en a, zing lam dar khat leh minute 45 a lo ni a. Ka zun chhuak chu tukverh ah ka zung mai a, chutia tukverh a ka zun lai te chuan kan kawmthlang pa Pu Liansanga vawk inchhung ngei maiah chuan lungchhe em em a nutling tap thawm chu a awm reng mai a, ka kawl phekhawn var chuan ka zuk en kual vel a, engmah hmuh tur lah chu a awm bawk si lo. Pu Liansanga vawk ina vawk vulh bak chu eng thil dang mah hmuh tur a awm chuang der si lo. Nimahsela Pu Liansanga vawk vulh te chuan hlo an nei ni ve ngei tur a ni. An beng an tun hru hru a, thawk leh khatah an inchep zetah chuan an han tlan kual tak tak mai chuan ka awm an ti nuam lovin min ti hlau tak zet zet a ni. Tichuan engteh chiam mah ka hmuh bawk si lo avang chuan ngaihṭha lo tak chung chuan kan in lam pan chuan ka chho leh ta a. In ka thleng chho, ka kut ka sil zo, kan mu leh chiah. Ka muhil dawn suar suar tihah chuan Pu Liansanga vawk inbawr velah ngei mai chuan a hma zawng zawng aia uar leh ring zet mai hian nuchang tih hriat zet mai hi lungchhe em em mai hian a lo tap leh ta hluam hluam mai a. Ka thil hriat chuan min va thawng chiang kher em. Ka hmul thi a ding sung sung a ni ber hian ka hria. Kan nu pawh chuan lo hre ve in blanket hnuaiah chuan a lo hlau khur zawih zawih mai bawk a. Chutah hlau chung chung chuan puanchhia te mutin inchhungah chuan ka han vei kual vel a. Chuta tang chuan tap thawm chu kan hre leh ta lo chu a ni. Tuibur hmuam ta hniawm vel kan han mut leh hnuah chuan Pu Liansanga vawk pakhat chu a ke a tang nge ni? A keah chuan man bettu an awm zawk. Zing lam dar hnih leh a chan ve velah chuan a rin a ring mang kheng hian a rawn ngek tak tak mai chu. Mut a har duh ngei mai. Chutah thenawmpa hote lo tlan khawmin Pu Liansanga vawk inah chuan kan tlan khawm ta a ni. Chutah a vawk zak rang sumli vela lian tur hi kan en reng lai chuan vah sawn a han kalsawn tum hian a ke hma lam chu a pen sawn a, a ke hnung lam chu chawi kangtu an awm ngei a ni tih hriat tak mai hian boruakah a kang ta tlat mai a nih chu. A vak sawn thei reng reng lo mai. Chutia kan en reng lai chuan a khur chawr chawr a a thi chu a ni ta der mai. A ngaihna kan hre lovin kan hrilh a hei tlang kher mai. A tu khuah lo var chuan Pu Liansanga chuan a vawk thi chu ei miah a ngai lo a ni ang. Ama ho chuan daiah kan va paih ta a ni. Chutia tum dang ang lo taka thil thleng chuan veng chhung mipuite mak tih a hlawhin sawi zui a hlawh hle mai a. Pu Liansanga vawk dam lo pawh ni chuang lo. Rawn mak thut a thi daih te khan veng chhung ti ti a ti tam hle mai a. Hmeichhe thenkhat leh veng chhung naupang phei chu he thil thleng hian a thawng tak zet zet a ni. Hun an kal leh hret a, boruak a ziahawm chho ta maw tihah chuan kan khua a tlangval pakhat ruihtheih thil lama inhmang leh mi nun thlah dah deuh mai hi rilru lamah buaina a nei nge ni? Ama lamah harsatna a nei zawk ni dawn ni. Kan veng high school room chhungah chuan a lo in awk hlum chu niin high school venga naupang nin hlei vak kual vel chuan va hmu thutin an hlau thla ba lutuk. Ring zeta rawn ṭe chuan chulai vela nutling leh patling thukhawm ho beng chu a verh rang kher mai. Chulai hmunah chuan va tlan phei nghalin Chu tlangval in awk hlum an va hmu chu an mang angin an thil hmuh chuan a thawng kher mai. An khaw tlangval chhuan vawr lem loh hrang a lek chu lo niin. Chu veleh veng chhung mipuite inpun khawmin hrang ruang chu a theih ang anga buaipui nghalin chu thil thleng chu veng chhung mipuite tithlabartu leh veng chhung titipui ber a tling leh ta. Hemi zan hian High School mual velah chuan thawm eng eng emaw hriain helai muala chengte chu zan an hmu thei reng reng lo mai a, a chang leh rum ri an hria a, a changin bang beng ri dawt dawt thawm hi a awm reng bawk a. Thenawmte nau lah chu mu thei lova a tap vak vak reng mai pawh chu helai veng a awm tan chuan thil hahthlak tak a tling awm e. Hranga thih dan chu thih dan pangngai a nih chiah lo avang leh a dam laia ama nun leh khawsak vel dan nen chuan a hrang ngei nia rinna chu a tam zawk a. An chhungte hriat hlau si chuan helai muala chengte chuan an sawi sep sep reng mai a ni. Hranga thih atanga zan thumnaah chuan High School veranda a hranga thla lo ding run mai chu tleirawl pakhat Muantea zan leng haw chuan a han hmu thut chu ring zet mai hian a au ṭe chel chul mai a. A mang ang thla bar au thawm an hriat chuan ṭhenawm khawveng te chu lo tlan chhuakin Muantea hlau lutuk leh mang ang thla bar a lo ding khur zaih zaih chu va hmuin Engati nge Muante? Khatia zanah ring tak mai a au chiam mai a an ti chu. Muana chuan, Khitah khian hmanni a thi, U Hranga thla kha a lo ding reng mai a. Min lo melh kur a ka han hmu thut a ka hlau lutuk a an ti chu mak an tiin an meng phawk tlang kher mai. Muantea thil hmuh danglam tak chu fiah tumin pa ho chu high school ah chuan chhoin an han en kual thin a. An zawn kual fet hnu pawh chuan engmah an hmuh der si lo avangin Muante, i mit vai mai mai aniang, engmah hmuh tur a awm lo ve. Thlamuang deuhin lo awm tawh rawh, engmah hlauh tur a awm lo ania. Helai pa hui kan awm reng dawn alawm tih pah chuan Muante chu an hruai haw ta a. Chutia Muante an hruai haw hnu chuan High School mual pa ho chu a ruka inhmu khawmin Thil thleng dan vel an ngaihtuah chuan thil ni thei nia hriatna chen an nei a. Hranga dam laia a khawsak dan leh a nun dan vel chu veng chhung tana mi hnawksak a nih mai bakah Hranga hi a dam lai pawh khan naupang tih thaih ching a ni a. Naupangin an hlauh mai bakah puitling thenkhat pawn an hlau a nih kha tih pah chuan High School mual pa ho chuan zawi te te in an sawi ri sep sep hlawm a. Hranga thih hnua buaina leh naupang zan mu thei lo thlabar an tam tak em avang chuan High School mual pa hovin Muante an thlah zo ti ti lungawi lo laklawh thinrim chuan Hranga thla hau tur chuan Hranga inawhhlumna hmun leh a inlarna hmun High School lam pan chuan an phei leh ta a. High School mualpa ho thinrim lungawi lo inseh ruh chuan hmu thei lo mah se Hranga thla chu an hau ta tawp mai a. Hranga, helai hmunah hian buaina leh naupang ti thlabar zawngin awm tawh suh ang che tia thinrim lungawi lo zeta an han ankhum deuh hrak hnu chuan mak ang reng deuh maiin Hranga thla hmuh tur leh Ri leh thawm pawh a hnu leh a hriat tur awm tawh chuang lo chuan a reh zui ve ta hmak mai a ni. Hostel run ka belh lai ka thil tawn. Aizawl Bawngkawn veng pakhata High School ah chuan mahni tumruh leh thahnem ngaihna vang ni hauh lovin chhungten rual ka pawl phak loh an hlauhna avang chauh zawk chuan Class ten thiam zirna run sang ka belh lai a ni a. Kum sanghnih 12 Kum laihawl vel chu kan lo chuangkai ve ta reng mai. Khatih lai khan pawn sawm zirlai te chu school tin deuh tho khan hostel ah luh ngei ngei a ngai an tih hun lai. An school hming that loh an hlauh vang baka an sum duh luat vanga an chhuan lam hun lai kha a ni a. Chutiang a nih avang chuan keini ang michhe fa Chhuan tur sawi dawna a hminga chawbel chauh chhuan tur nei te pawh khan neih thinglung khawngin puk chawp nen hostel run nuam sa em em lo lamah chuan kan han invawm lut ve thawr kha a ni a. He hostel ah ngei hian alawm he ka thusawi tur hi ka tawn a, a taka ka fiahna hmun ngei lo ni ta chu. Hostel run bel tawh te chuan a nawmna aia kan chawhmeh alu leh dal kan inzia te, inkhuah khiarna te sep tam zia te chu kan hrilh fak pakhat a ni a. Chung zawng zawng aia peih awm loh chu kan awm chhan ber thiamna par tlan tura tih ngei ngei ngai lehkha zir chu a ni ta ve ang. Ar khuang ni lovin kan uar den aw rawl nge mai chuan kan laikhum thleh nem em em lo duham taka kan belh lai nge mai chu thawhsan turin min han kai tho va. Chutah hun tiam chhung awmah chuan kan inphih fai a ngai a. Study room lamah phurna nasa lo tak nen kan lehkhabu te nen kan inhmachhawn leh thin a nih kha. Chu lehkha zir chu pumpelh kawng dang a awm dah lo maw tiin kan thiam kan finna zawng zawng sengin kan han dap ruai ruai a. A then te kha chuan entawn vel lamah kha chuan fak phu khawpin an thiam a. A mina zawng tan erawh thiam nal vek kha a lo theih hauh bik si lo. Chutah chiah chuan a ni, thurawn a zawnga thurawn finthlak loh ber te zinga mi ni awm a mawi ka dawn tak. Chu chu eng dang ni lovin ringtuten kan rin Pathian hnen ni lova kan rin loh zawk leh do ber tura kan nu leh pa ten kan saisen tet a min lo zirtir thin hnenah ngei mai chuan puihna dil a ni. Zoram khawvel ar hmai tiat lekah chuan The Craft hlipui chuan thalai tam tak nun a luh chilhin dil chhutna leh pi leh pu te ata kan chhawm zel. Fai saringa awm der der thlakhlelhna chuan zirhah ngai lova tha taka pass duhna a hring a, chumi tem tur chuan thil tih tur awm chhun lah chu la zai pal chah ang chauh a awlsam a ni leh zel chuan duh aia thui min kal tir ta. Engtiang chiah a nghawng nei dawn nge tih leh a hnu zela thil pawi tur lam te chu kan tleirawl finna bei tham tak chuan a chhui thleng phak pha mawlh tawh lo. Thalai thil duh zawng te chu hmuh nghal zung zung duhna chuan kan nun chu hrui ang min kaiin min hnuk kal tih ila kan sawi sual tampui lo tawp ang le. Tichuan exam hun a lo hnai a, midangte hriatpui hauh lovin kan thluaka kan lo vawn that ve khiau kan thiamna bei tham tak te chuan khawi ram ropui mah min thlen dawn lo rua tih chu mahni ai hrechiang kan awm lo. Chumi avang pakhat chuan he Setana malsawmna vawi khat na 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 han tem ve chhin chakna chuan ka thlung lu a ti hawi a, min dawi a chu a ni hawt e. Lehkha zir peih si lo, pass ve duh tho si chu tih dan min hrilh mawl mang tak mai. Arsi lem ziah thai bial. A chhunga bati chhit chunga kan thisen far tir chu beiseihna sang tak. Tiau chhum anga tham ral leh mai mai hlau ru deuh tho si chuan kan han tum ve chhin ta pauh a nia. Thil dang zawng chu awlsam tein ka ti thei mai a. Mahni kut blade hmanga zai thi kher a ngai lai chuan tlem chuan min ti tim deuh va. Mahse ka duh ka hmuhna tur a nih chuan ka tih ngei chu a tul miau si a le. Classroom ruakah chuan thawm dim taka lutin Mahni chauh chuan chhuatah chuan arsi lem thai bial chu ka han ziak hmasa ber a, a dawtah bati ka khawnkhawm ho nge mai chu ka han chi leh a. Chutah ka kut zung tang hmawr chu blade in ka zai thuk hlau tak chungin ka han thai a, ka thisen chu a rawn hnam chhuak ve ta ṭiam ṭiam mai. Chu ka thisen chu sawr chhuakin ka han far kual tir ta a, a thuchham tur lam ka haihchham leh ta tlat. Eng thu nge cham tur tih lam kha ka lo hre chiang i khaw lo mai chu lo niin. Mahse, mahni leh mahni inhnem chungin Pathian hnena ka tawngtai thin dan zul zuiin Pathian aiah tlawn tak chungin duat deuhin ka han address hmasa te te a. Chutah Isua meuh pawh thlem thei khawp a fing kha. Kei hmanni lawka khawvel eng rawn hmu ve chauh khan ka han bawl pah titih vel chung khan ka zirlai thiamna tur chu ka han dil ta kha a nia, engtin tak lo ngai ang i maw? Chutia ka tih zawh hnu chuan ka thil tih chuan rah a chhuah ang nge chhuah lovang tih ka rinna chu a inzat vel a, finfiahna ka mamawh niin ka hre leh ta. Engtia han tih chi nge ni dawn le? tiin ka han ngaihtuah neuh neuh a. Midangte an lo kal hlau tak si chuan ka thluak khawl. Processor sang lo tak chu chawl hman lek lovin ka han siam leh ta pauh a. Chawp leh thila fiahna ka hmuh theihna tur awlsam ber nia ka hriat chu current eng lai chu ti thim tura fiahna dil chu a ni. Tichuan a muk thei ang bera ka rilru te sawr khawmin ka han tawngtai leh ta a. Setan, i awm tak taka ka dilna te min ngaihthlak sak thei tak tak a nih chuan tunah hian ka ngen a che. Ka dilna te i tihlawhtling thei ngei a ni tih fiah nan tuna current eng mek hi ka tawngtai zawh rual hian rawn ti thim turin ka ngen a che. Chuti chuan ngaihngam takin ka ring che ang a, fiahna dang reng reng i lakah ka phut tawh lovang tiin ka tawngtai zo ka han meng chu current chu a lo la eng pup a. Mahse thil mak tak chu a thleng chhunzawm ve ta tlat mai. Mak ang reng takin rei lo teah chuan kan current chu a rawn thim ta thut mai. Ka tawngtai chhan ange ni anga current chu a awm lo ve hrim hrim ni ang le tih chuan ka rilru ngaihtuahna te chu a rawn luh chilh nghal thuai a. A tawp nan vawikhat chiah dil leh ila tichuan a bak chu engfiahna mah ka beisei tawh lo tak tak ang tiin ka rilru chu ka siam fel leh ta. Ka han maimit chhing leh ta a. Fiahna ka phut leh dawn avanga ngaihdam dil chung chuan a last nan tak tak vawikhat chauh ka dil leh ang che tiin ka ren thim chu chawp leh chilhin ti eng leh tur chuan ka han dil leh ta pauh a nih kha. Chu pawh chu mak tak maiin a nih dan tur hrim hrim zawk nge? Current chu a rawn eng chawp chilh ve leh ta tlat mai. Hetah zet hi chuan han fiahna tur chhuan lam dang reng a leng tawh lo va. A last nan tiin ka lo sawi tawh tum hrang nen. Ka awi tak tak emaw awi tak tak lo pawh ni se ka pawm a tul ta. Ka ngaihtuahna pakhatah chuan thlarau sual te hian awm tak takin thil tih theihna pawh an nei tak tak a nih hi tih chu ka thuthlukna chu a ni ta. A hnu zela thil thlengah chuan zir miah lova thiamna chu ka neih phah chuan ka hre chuang law. Mahse, thiante hmangin rem tak leh zirtirtute hmuh miah lovin entawn turte chu midang hnen atangin ka dawng a. Hetiang hi ka tawngtai chhanna a nih chuan chuti teh chiam chuan a lo ropui vak bik lem loh hi maw tiin chhunzawm zai chu ka rel leh tawh ngai lo a ni. He ka thil tih hian hun rei tak chhung chu keimah Pathian laka inthlahrunna leh inkil tawihna min la thlen zui ta leh nghal a, biakinn kal thlengin min ti tim a. Pathian hnena kan duh ni lova kan mamawh kan dil hian ani chuan amah kan rinna ang zelin kan tawngtaina te min lo chhang thin zawk tih hi hre thar leh theuh ila. Chu chu he thuziaktu duhthusam leh tawngtaina hla a ni e. Awle, khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih chu ni leh phawt sela. Thawnthu dang ngaihnawm tak nen kan intawng leh theuh dawn nia. In zavaiin hun hman nuam vek ule.